Hetah hianin zan dar khat rik dawnah mikhual zak thei loin saw fridge a hai a a rukin mi mut rem tawh hnu changa ei bawrh bawrh mai a ni tichuan a thau thei lo lehnghal a. A zah zel a tehnawi sawm lui vel a ni hi kan dawhkan hi hlui miah lo nia tiang khu kan duh dan a nia kan thlak phal lo a ni hi vintage table kan tih a ni. Ka va kal nai chin a aw. Engei ti. Live dawn lo live dawn lo. Hei hi kan mukbang tir ang kan mikhual nu hi a tui em? Eng eng noodles nge ni kha sawi la. Japanese noodles. Macaroni te hi lo pawlh a mi a. Macaroni nen ka pawlh ui a thak lutuk a ei chi leh inem tiang hian a. Mukbang ang khan han ti ve chhin teh. Mukbang ang khan han ti ve chhin teh. Mukbang ang emaw. I telh dawn lo chuan ka tiang. Aw ka telh lo ang. A thak a thak zawk khan ei chhin teh. A taste vel kha i sawi fiah dawn lo ti khan. Hei hi noodles thak lutuk a nia, vawikhat ei chuanin enge kha an ti kha, damdawiin kal ngei ngei ngai ang ti kha nia maw? Chutiangin thil tak tu pawh an explain ngai lo. A thak lutuk a kan lo ei leh ang che. Tui lutuk. Chopstick min hmang ta che, noodles te chu chopstick a hman tur alawm. Hei a sawm vek alawm. Kai kai kai. Enge? I la lem lo, i la lem lo. A hrawk ah lut chiah ka pum in ti nga. Hei tah hianin pakhatin thei a lo zai sak a. Mukbang hi kan zir angai a chan chu mi tam takin Macau food hi an rawn request thin a mahse in lak thlak lo lem a hma tang ka pum hi in ti nghal a eitur mukbang ah chuan thil pakhat an ei a thlan hluam te an ti phawt zel i la pro lo tlat heng te hi eng nge moon cake a chhungah hianin hei chu ah varak tui a la awm lo nih hi hei zan dar khat a ri dawn a lo inchhawp nasa ei englo rawh noodles kha noodles kha han ei lawk teh mukbang mukbang tih dan thei kan ti ve ngai lo ang kha englo lah chu inchhawp lian. Han mukbang teh umin Macau food an ei chak a an sawi thin a i mukbang zel lo tun chu tui hmel deuhin i ka kha lem phawt rawh i ka lem rawh i pum ai pum te ka ti eng a. Coffee nen an ei tak tak nge ka duh lo a tui em mai a clear lo a that viau mai. Tunah hian in hmu thei Ka alu chu khatna tang thak nghal. Chakai rim a nam deuh. A thur a thak. Moon cake hi ei mai rawh. Enge an? A thak. Ka tih kha. Ka cho sual che em. I pum a thlen hma hma tang i lem hma hma in i tia ka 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 a luh khan maw a na nghal alawm. Ka a luh khan pum a na nghal alawm. Thak tak a ni rapthlak tuk. Kha khan me damdawiin i luh ngai ang ka mi ei zawh chuan. Khawvel mukbang ah hian inrem lo ber awm e. A thak em em a tah thum a awm e tan thur a awm leh a coffee a awm bawk a engmah hi an inkung kaih lo an inthenawm an inkawm lo. Ice tea a awm bawk. Mukbang chu tun atan chuan a flop a chhan chu a thak lutuk a tui deuh kan ei thei lo nakinah seafood vel te chuan ah land food te sky food te a kan ting a chuan tah chuan a sipisial in ka rawn ti deuh chuan chuan a thak em mai kan dik tawk phawt ang ka ta ni ha e ui a hmui a kai nghal a zak thei lo an in lo ang khan Bye bye u mukbang a fail. Lalruatfel over. Ai